Oleh ka channel te min do like ka min do subscribe zel turin kang yen chewa channel thar tir te aniam do subscribe zel turin kang yen choni hei tunami hi kan hmuang hian hei ran nung ania ama hi khau lampang chi ania mai ro choi na ang chia chia thla nei a hei mi tam takin kan buaina thin chu na hnim hna atang hian i ran nung hi a in siam theim ti hi ni a science atanga chu chuna thei lawa i hnim hna atang hian tian ram nung an lo piang thei lo ni science thiam na manga chui chuan hei mau tam lai te khan i berula te hian i sa chu an lo in siam thin ti te khaum thina mai ro chu khang kha proof na tak tak om lo hei tu na kan hmu te poi nim na ang khop me han en me chuan i nim na atang te poa i in siam te po ang ve ni hei ani malak ma se ku khau ani dei mi wa a thla te khuan ma ola na ang che che hin awma a hre lo tang ta chuan na atanga in siam ni mai om khan a awma mai ro chu hei hi thiam scientist ho te pon an chan na chu i nim na atang ringot thian tiang khau hi alo i piang thei lo ni ral le tiang ang an ma ni ei thei tu te laka an in ven him na tu re ro hi chuan i an bul hnaya nim na te zir khan in siang da lam be thei ni chu kan hriat thiam lo wang thian ni a en tinan tuna khon hun singa om ta a na ko singina da theya amai ro chu hei lai king ang do hen lai king te po hi i kamelon kan tiang thi lai king te po hi i an om na huna zir khan an rong hian thak le thei ni chuwa an mani ei tu te laga khan chung chu mu hi an har em thina chu tiang do che chon tu na mi po hi pathian in he tianga in thak theng thei tura a siam te an nia hei tuna te pon en maula ti ko chuan khau pong le to me lo ni amai ro chu i eti hian pathian in i ama ei tu te laka in ven him thei nan fin na ru ka lo pek ka ve kha an ni reng mai ni a ran pa in the hnim na tang en he khau hi lo piang don reng lo mai ro chu hem yang hian khau kha i abiru ve thiam ni he nang khan chu ani berani kan lo hre thiam to don nia nim atang hian khau hi a in siam tok thei lo ti kha ni kan hriat angai ni